ole hemiti chanchin hi kumsang ni pathum khan Britain ram ti boy tu lian tak le luana sem em tu ani a ahma zonga rilrolama pian solna le tumlok na po nei mi alo mi pakhatin thilrap thlak takti in me chenau pang du om tak tak pahni ten nun na an chan ani a voina hian so hama twal thana chungchang kan seve thungdon ani he thil hi August ni le kumsang ni pahni jingdar som pakhat vela in chan ni in heti lai hian kumsomi Jessica chapme ni chuan an in Brook Street so hama tangin a thianu Holy Welsi Red House Gardena omte ina leng turin a chuak che a awathlen chuan a thianu Holy le an thiandang pakhat Netili party tinen video games an khela an zo no chuan an thianu Netili chuan chhnulama hosanta a hemi hnu hian Jessica ti thianun chuan Manchester United jersey hadun ve in hetia korin ang an halai po hi Holy nu chuan thla alak sak nge a chumi hnu chuan chaukalama zanre ei turin an vai chuan an chuk thla a cho an ei kham hnu zandar ruk le mini som panga vela naupang pahni te chuan an chung ti emo tuma dang shilawin in chu chho sanin dor pakhata ei tur le turin an pahni chuan an inzuya hetia ei tur te an le zo hian mi pakhat yan hanli in chu thlengin hanli hi naupang enkol na school a thokani a hemi hnu atang hi chuan thil thlendan hi achiang lo tariawa tuma naupang te chanchin hanli ina an chol atang khan an hre to lo ma se rin thoa chuan naupang pahni te chu hmel shat bia ka bia in a ina shwai lut ani an jing bera a chan chu hanli hi magazine kari St Andrew Primary School a zirtir tu ni mek bialpa aloni a he school a hian naupang pahni te po hi an lut ve nge a naupang te hi chuan an shekher lo po niang an zirtir tu ber magazine hi an khwa omlavin Grims Lincolnshire lama anu kana azin bolai ni a handia in soidan chuan zanda rukle achan vela auya bola heti lai hian naupang pahni te chu a in kota an local ni in a soya naupang pakhat chu a hna rathi anga soibokin hei wang hian hanlia chuan naupang te chu a in chunga shwain naupang hnar the chu a boipuya chuba ka anin biani in a soiboka ma se he thil thlen hnuami chu soimai theipo ani lo heng thil thlen lai hian Holy nu chuan a fanurum chu a han en chuan anom lo ti asheta a arilru amang angin a unau pa chu shilngalin an pahni le thenom khowyeng tinen chuan Holy ti chandon chu an zongta a zan dariat li achane vel ani meu chuan Jessica nu le pa ti po an mang ang hle to a engwanga an fanu chu tiang chen chen la holo chungi ani ti in an rilru boy hle a chutia an mang an lai chuan phone call dongin Holy chung te chuan an ina an omle omlo an ron zota hemi hnu hi chuan naupang te chu minol puishiatin an bota a an nu le pa te chuan police te hna zandar kwale mini somnga panga vela an reporta ani hunrei po aliam ma in police an chengala darkar tampo ni lawa police athum aya tamma in naupang pahni te zon na chu an beita chamaya mitinin an thei ang ti in Soham district chunga in tin chu an khwa ami le mi in pete puina mangin an zo chhuak ngal veka apui tu te zinga hian US Air Force amhuna duty te thlengpo in an tel hiala ti chuan atu khwa lo war chuan naupang te chanchen chu news lama le thil sang sanga lar ta hle a an thalak te po chhuani in ahma zana Holy te ina an kor in ang halai Holy nu in alakha an hmanga naupang te nu le pa te ve chuan an nau ti chuan an hmel shat me lo chu an biak an rin lo tho soin chutianga ti lo tura zirtir an ni thunen lam police chu an shila heng thilawang hian naupang nu le pa te chuan an fa te chu kidnap ngei ni in an ring boka hei wang hian an omna huam chunga naupang sex lama thu boy nei zong zong te chu police te chuan zo na an zot veka ma se chung zinga chuan tu ma 100 hel om an omlo naupang te an bo hnu nili aliam hnu chuan CCTV in thla alak chu tlangzar an ve chawa heta hian naupang pahni te chu dora sweet lane an langa ma se hemi hnuwa thil thleng chu CCTV atanga hriat the ani to silo CCTV in alak hi zandar rukle mini somni pariat borvel ania hetia CCTV thalak te adar hnu hian mitam takne na changin naupang te chu an bo zana hmonia insoi an om tamal mala makdanglam takin kumsom hne pariat mi yan han lia chuan August ninga a police te hne na thutlem asoi chuak hlau mai han lia chuan
naupangte nen chuan hunrei lo te chhawng in biakna an nei thaw soin naupangte chuan ama zawk chu awi a bual lain an lo bia angin a soya abial nu magazine in an skula hnanghet adil kha atlin ne tlin lo thote an zot nia soin atlin lo tho shila naupangte chuan poi an ti tho lo hril sak torin an hril le a hemi hnu hian a in chukal sanin leido zo tumin chumi lam chu an pan ni in a soita a naupangte hmunhnung bertu ani awangin police te chuan a in chu an dap thuak thuaka ama iro chu 100 hel tur an hmuvak lo ma se a in kota in suk pon phau tam tak chuan an ru alwa dewa ma se han lia chuan ro sur lai ani awangin a in a fara chumi shuk faina na ahman ani tho police te chu ashila atuk august ni ruk chuan han lia chuan abial no magazine chu azinna greensby atang chuan awalama heta hian thilmak tak athleng tatlat mai magazine no thenom no chuan thilrin helom tak lo mo in he no ming hi Marian Clint ania kan soitak ang khan magazine no thenom no ni in hanlia abathen hian magazine nen in biak namak tak mai zep nei mel taka an omlai alo hufua chumai ni lavin anin biak zo hnuwa akar hnung lama thilda na chu oluk le re tak magazine ne na an en lai a hmufu boka heti hunlai hian magazine chu ata ti ti baka lungai mel taka omin lauthli reng to Peter hanlia na hmo chuan rang takin akar hnung chu an kharwata an pahni chuan rang takin chu hmun chu an chwa san tangal ani hunti aliam chela naupangte chungchang po in mi beng vertil telin heti lai hian hanlia po alak viau nge a naupangte hmunhnung to ani na mang tangkain interview tam tak aneya news company lian Sky News BBC le adang tam takin an bor hut renga an khotlang ta na thu the dar tu le mi te po ina an rin ber ani te hial mai naupang pahnih te chungchanga chuan engtik lai po in to te po in bedon se interview zelin naupang te chanchin chuan anun ahmong zia chu a soi tamber te singami ani a abial no magazine po chu voi engama zat media lama tanga interview nein he thil thleng chungchanga angai dan soi torin an kom boka an interview na chuan abial pa hanlian naupang te abiak lain khonge omti an han zo chuan magazine chuan he thil thlen lai hian in chunga a in bua lai ni in a soya naupang te chu a hmulona in an kalna zo na chang an lo shat lo thotile ho tur tal te po a an lo shil lo chu a in thiam lo hle thote soin chutiang chuan ti se chuan naupang te chunga chuan engma a thlen a rin lo thotile thil thleng po om se an boi pui thei a rin thote nen lam ashila hetiang tho hi soima se thil thlen dan chu achang hle si magazine hian do choi char charin naupang te lo kal lai hian om ring ring lo anu kantorin hmundanga om de sia de chuan naupang te bo hnu kar ni na chuan interview tam tak ahma chon awang le aril ru ase na sat awangin han lia chu hmu thein atla hniam ta hle a ahma ai na chera amutlem ti amel en atang ringot po in asya theya ma se chhuan lama naupang bo ta te hmunhnung bertu ani na chuan ahmong angin anin soya ma se hei mai hi ani lotlat han lia chu rinhel om chhotial tialin zo na mak tak tak mai police le case thui tu te chu azot le kau thena minol puin an zo thin baka an case ma an son dan te chu azot ta seka police te na information an pek chwa thin bak dilin police officer pakhata beidong ta se adanga chon le in chutiang reng chuan a khosa a chu mai baka tum engama za chu kotha DNA om hi engte khun chung vel nge asya shan theyang ti te hial forensic lama thokte chu azot bok thin police lama tanga zona adon let la hian naupang te chu loladam ta se anma ni man to te vela boina om theite alo ngai to ve wang angin asoile mak zela tum khat po officer pakhat hian han liam maya hamnarang thla thuk wak lo a hmu thole he hamna hi kuthlak na ni thei om tak ani thote a thopui te ashila chumi chungchanga zona an han zo chuan han lia chuan a ui chu amo pule te hmi amaya ma se police chu an ngai atha thei tlat lo an bo rak vela wang chuan han lia le abial nu magazine te chu thuzo fia tura la le in an pahni chuan a shan pa ve in an sheng ta a hetia an han boi nak no hian police lam chuan grimsi atangin khol an dong tomol mola ahma a han lia lo om to na khwani in heng police lo beto te hian TV vel atangin han lia chu an lo mu thena a chanchin an shat ang te an han shil yam chuan han lia chu kum tam tak liam ta a grimsi a chen lain
mi patmei chiat na lamrong kaya boina nasatak lo tok to ani thote anron shila hei mai ba ka magazine chanchin dik tak po lo lang chho tanin no pangte an bozan khan so hama aum lo tho police chuan tlang kama tangin an shile ta zela khamizan khan grimsia anu kana aum thole a thian tinin an in ti hlim thunen lam an shil ta veka hemi te pahni tan hian thil akal tlong lo ta sel mai han lia in chu police te chuan an dap thale a ina room tin chu thil ti fai na a nasataka ti fai ani thole arimpo anna thote an she thar zela hei mai hi ani lo a ina chuan no pang kor ni om tak tak te po hmunwalin chu mai ba ka no pang pahni te an bozana an kor hak ang tak them te po an hmu chhabil boka a in an dap do tok no chuan han lia kar chu oluk taka dap le in a kar po chemical chi sang sangin alotify ni ti an shile a hei mai ba ka a kara chuan leile brick them an chena hmun ne na in milmi alo an hmunwala ti chuan han lia le abial no magazine te chu august ni som pasaria police ten no pangruk bo thu boya an man tange nge ani hetia han lia te pahni police ten an man lai hian an chena atanga mel som panga vela hla a thilmak tak alo thleng ve meka august ni som pasari chhona gate veng to Kate Peter a chuan thilrem chatak mai a hwan enkol na bul vela a shele thina nidanga chuan hetia nga arim a chhian na satlo awangin angai pui mo lo thin ma se heme chum hi chuan ati theingang lo thilrem chatak lam chu azong ta a azon azon ta ka chuan konga tanga iat zaruk vela hla a thil a hmu chuak ta chulai hmuna chuan leilei khwara lo ni a an han en chian chuan a chhunga ruang hlui to taka hmuwa no pang pahni ruang ni om tak chu hmuna chuan a hmuta tlat mai ruang ani ti a hriat vele police lam phone ngalin minute rei lo te hnuwa police lam po an ron lang ve ngala ma se ruang chu a chha to ema wangin an ma ni han hriat ngal mai thei ani lo chu ba ka ni som pathum vel aliam to awangin an taksa a toi jan to a hriat an har to hle a ma se he hmuna an rong mo hi holy le jessica te rongi ani ti chu rin ngam ani thung han lia khan thei to pin an ma ni ti bo atum na lama halte atuma ma se a thei mai lo awangin an hnu chhia deuh top ani bera police tena an chui zel na a ruang an hmuna chuan no pangte chu tha ni lovin khoilai hmuna tangin emo an thi to hnuwa son an ni thote an puang ta boka hei mai ba ka an chui le zel na a an sama tangin an ruang chu no pang bo te nge kha an ni ti an cheta a ti chuan police chuan no pang chung te po hria tir ngalin an ruang an hmu chhuwa tho chu minol pui hria ta tan an puang zar zui ta bok ani ruang an hmu hnu hian police te chuan han lia le magazine te chu thuan zo chang ta ngala han lia chu engma zo that thei ani lo police te zone ang chu mumal taka chang lovin ril rolam boina nei nia chhuan lamin a ader deuh renga achang le bang ringot melten boy ang takin oma danin a phut angin police te chuan han lia chu damdo ina ril rolama diklona anei rengem ti entorin antita a thianu magazine ero chu ama anglo takin a in pong ta hmia maya no pangte bolaya ina om anga a in soite chu dot ani ti in pong vekin no pangte bozan khan han lian ron bia in no pangten a in an ron to angin a soya hei hi no pang bo hnuwa po a soi ngam lo a chan chu a hmalama han lia omdanin alo zer lo awangin police ten an rin hlel ngal a hlo thote a soita a han lian a hnena a soidan po soitelin no pang pakhat chu a hnar thia alo boy pui hnuwa an kal le mai ni in a soi boka hetia anin biak hnu lok hian no pangte chu an bo ti a han shile a abial pa chu a ring hlel ngam lo na in ani ang ti a hlo thote soi bokin magazine chuan abel pa chu poi soi lo nia angai awangin ahum sham lo ni a ril rolam doctor ten mi pa ngai a phange mai ti an fin fia hnuwa han lia chu mi rok bole tol tha thu boy ordirin kota a thu boy chu real torin an thena magazine po tol tha tu ven him tum thu boy le dan le ko a alo inrol awanga thu boy ordir ni bokin ko chuan thu boy chu kumsang ni pathum kumtir atangin an boy pui jana kum khat don a chal hnu December ni som pasari chuan a shem na chu an chhuata a han lia chu thiamno chantir ni en dam chunga tang tura shem ani a rei lo bira kum somli tal tang turin a chung tho rel ani a thian no magazine ero chuan kong khata thiam chang hlo mai ma se thudik lekna tora alo inrol awangin kum thum le achan ve tang tura shem ani ve ta ani